Tleirawl na hliam wanga kar ni chung ni khoshelawa ommek Wednesday chu anu chuan Dr. Ron angin ale khabutu zongte a chiar sak thina an nu pa chuan a har chhuale vat an be sei tak zet ani an chhuah san nu reilote ha Wednesday chu amangram lama ron har hlolin an principal boral to Larissa Weems chuan alo chhona mak ati kher mai kongkharan honla chuan ram hnuaya alo omdaya athi mo ati man hial mase Weems bok chu ronin lar le in tharawa ma kai shwai tu tur a spirit guide tharani thu aron soimau maile chungkhat in hai tak chuni lo ma se thisena in zomna an lo nei vereng chuni in Wednesday hunton mek dele adin mun chu alo she sa vek bok Wednesday la chuan thupe deuh takle a guide tharatan apom chi alo ti shet takhian a psychic power chu a pek kir vele kian sanjok mai turin alo ti ve thung ma se chutim maya ani lo nerbo ngot thai ani ri lo Weems chuan a power chu a man kholo wanga hlawani thu in alo changa hara hun to e ati vele Wednesday chu amangrama changin a har zuita ni chiatna thlenzana dam kho chuak Willow Hill director ni na chel lailok tu Judy Stoneheart chuan press conference lo nein power kal swal wanga chiatna an to dan tele an patient tlan chuak te po sheriff te puina in mundanga an transfer vek to thu asoya patient pathum Tyler zombie le fester te ero police ten an la zong mek thungani Wednesday a har to thu an shet vele sheriff chuan Judy nena chiatna thlenzan khan Wednesday chu engte tura lo om ve reng ge ni azota Judy chuan a uncle fester atlo tura ron kal ani thoina lo changa an cigarette lab chungchang chu soiri ka tum lo bur an experiment atana an man big an patient tlan chuak te chu mi ruayin amal malin atha tira Wednesday na chan chhuatak patient 1938 ero an la zong mek thung hospital a vakalin Wednesday hena chuan apa hena changa ro chun project lutak ti chiat saktu ani thule lawin rol ve to ho lo turin ava vole te ya Wednesday la chuan enga tan ma lo ngai lo an thuruk hailan theina athil shiat mangte chuan alo vole thlo zo kani chumi hnuwa tu emo hena changin pangpar thi tole ini tinen zan lama tha an ni tur thu in ziak le khat chu adong le ta ral khata changa lo thlir reng tu Tleirawl chu a mu vele va ngalin mase alo bi pau thuaya vona le kharon petu chu tunge ani achiang viau bokani Wednesday school lama avakir le chuan Weems Tleirawl chu alo om le vung to a ama chawin a mu thei nge ini te hena chuan Tleirawl laka a himjok nan anin lama hori mai turin atia anila chuan lo hlau lo hle in ama pon ka tukzal ship dolom event himna kamamo reng lo alo ti vei ngau ngawa anin hial ti zui Weems la chuan a in lar na mu kha shiltlang lo turin alo ti ve sek bok ini ti chuan lung oi lo set hian engkim hinang ma chawa ichin fel thei emoti thin su ti in a chhuwa san mak mai Wednesday chu aril ru a man mo to in a power chu nei let le fat du hle ma se Weems chuan suti meya a pekir thei ani lo thule ama diklo omte chu ain siam that photangai thu alo shila vokhanna adong reng boknen aril ru a hadam man meulo dia di de los muertos anti mithi teni ania school no pangte chu zanlaya nevermore thlan molama kalin moliam hasata te zana le shiat reng na hun ser an man tur thu principal dor ta chuan aron puanga ama thlak tu principal thar chu Weems chuan alo elo na samai Wednesday chuan principal dor ta hena Tleirawl laka changa an himjok nan zanlam an hun man tur chu cancel turin awangen thora dor ta ero chuan student zong fuan khom na tura height pakhat lo wang mai maya an festivities cancel chu alo tum lo bur baka height lo ma chon ve to tho tu werewolf miss kepri te po anom don alom alo ti sam et chu thu chu asiat vele Wednesday chuan miss kepri hena height chungchang asiat ang chu shil turin awangen le a miss kepri soidana abial pahlui elfie chu height ve thawania a master thupe ka wangin abial pa chuan tha alo tum to ni a werewolf chakna mangin alo beile thei hlawa anin beina lama abial pa chuan a master zok chu athat pal hlo nge ni ome height me pa te re reng chu an master te tel lo chuan andam kho chuak zo meu lo ni angangai ani lagin
Mei che hai te ero me pa aya an chung nun jok thu le an chak jok thu thlengin Capri chuan alo shilani. Tyler chu rilulama harsat na tok mek chung le bai vai takin tui chelwan kor suar dam trop zet kara alo biru ve meka aril ruboi chuan apa thlarau te chu muin a hun ton mek chu anu do thu samnen ain person dan tele a master thattu ani na te chu aron soi khum vela. Tyler chuan ama thla thlam tu nia ngai apa a huat na chu langai rengin alo tong le tuara ain show sana sa hle. Chuta athom shia in Judy tirka chuan aron ve ta cham mai sakol tompuk alu chil me kani ti ashelo ne ngei turani asilai chu an selek ve bok takna a ahnung lama changin haitlian zet chuan aron bei thut mai le nasa ta kang hai sa in akal san nuwa ram noya lo tlan cheve mek zombie chuan athluak alo dot sak ve le chonga patient tlan chuak te zinga mei che pakhat thalak chu a mel shiat ani nge ni a clear zui dau bok. Wednesday chuan Tyler an bei theina kong dapin Tyler master hlui Thornhill organic chemistry formula tele a thil hlui shang te chu alo dap khom chiama a spirit guide Weems le anu chuan sakol Tyler laka chang chuan in thiar film turin ti ve bok ma se milulul Wednesday chuan a thil boy pui mek chu bansan atum lo bur lelama Bruno chuan Wednesday thu soi zong kha adikani ti in abial nu chu a him zok nan homei turin alo fui ve a werewolf tan po Tyler chu malbai ngot chi ani silo chuta ini ti chuan idea anei hlau mai thingpui na in nitrates member ho meeting tur som na le kha a pe chuak ta ni. Wednesday an boy pina lama anau paksli chu an ngai sak tok lo wangin gome sa chuan a fa panhena a hriat thiamna adila anila chuan a zombie tlan chuak slurp ti lo chu engdang ma angai to hlei thei meu lo chiatna a thlen ti chu ka sia ma se aril jam chan hi adu reng wang ani big lo alati ve changa apa ti ngei na shelo chuan ani kanwa zong chin do na me niang ati taringot mai ni sheriff le anau te chuan Tyler an tha tak ruang chu an lo thli thlai ve me ka ruangom dana chang chuan Tyler le zombie chu an thok du na ni an ring hial to a Tyler chuan nevermore lama pan nge ani rengin anin po cha ngal bokani. Thornhill notes lozir chiang mek tu Wednesday ne na Agnes chuan hospital a chung zong khan asamte lo pher chat sakin angai ven reng chin thu aron soi siama Wednesday ro chuan alo ngai saklem play lova ma se nightshades member te in mu khom an tum thu a shil vele a thok chuak veng hal bok ini ti kau angegin nightshades member te chu lego towara anron kal khom tange ya ini ti chuan Tyler an tha atum thu chu soi chuakin an puina angen ta top mai ni. Wednesday po aron thleng zui ve bok a plan nei ang te chu aron soi fi a Tyler chu that lovin ka control don ani aron ti mia mai le. Thornhill formula mang chuan seram chu abuat sei ngal mulmula chu seram mang chuan Tyler chu controlin a master ani thei phut chuan an boina chu a chin fel thei me be se ani ma se Weems chuan alo pompui lo khop mai Thornhill nen an din mun chu ainan lo thu soin nang chuan alaka feelings ilanei ani ati hiala alo hlotling ta ani pon a master masazok po thatche lo tu laka chuan a him lo tur thu soi ngel ma se anin dang thei ta chuang lo ani. Paxli le apa chuan darkar engemaw zat slurp chu an zon ngat nuwa po an mu zo lo wangin Pilgrim Wall Festival lama chuan an vakal ve ta ringota in chei maksak zan ani wangin mui chung hek huang chunga zombie ron teilu chat po chu tu man hlona chang reng an shelo haunted room lempuan kai chunga chuan lutin lo ko nom na deu tu patling pakhat chu abei ta thut mai le lau thlabarin mi puite chu an tlan ho ta supa nevermore campus lama duty police te chuan chanchin an shiat vele Pilgrim Wall lampanin an tlan chuak ve ngala chu hun chu Tyler chuan nevermore chunga lu theina rem changa alo mang ve bokani mi puiten che teng tung chunga zombie an mu thu a shiat vele Paxli chuan apa hena chuan pon lama lo ngak turin atia hlona chang po shilovin avalu chil ngata a zombie khoi slurp nen chuan
anin tong le ta. Ron pan thaya tumero lawin veng ve tlatin alo kap check tuara. Chuta zombie chuan a hming nge alo kawin tin alo tur chuan alo nge na. At huak ay chin te vanga at taksa te chu in siam chale ani thu alo shil ve a. Paksli la chuan alay na tul le ngal. Chuta le sheriff le anaw te chuan pona alo changin in pevat tur chuan an ron tita. Zombie chuan nun na nei le thei tura chance petu ani thu le. A chian chun tak zet ani thu soyin. Police ten he na pelaw sham tur chuan ange na ni. Ponin hnung lama changa at chuak rulay chu Gomez chuan alo mukhiawa. Magtitaka at hireng lai chuan Paksli chu rontei chuak vele in. Police ten he na at chunga chuan tuma anom lo thu aron soya. Do ta soy ni ti Gomez chuan shereng ma se alo heider sak ve tlat bokani. Outcast boral to te shedreng na hun mangtur. Students te zinga Tyler chu alawin zebru ve zal zala. Wednesday le achian te po in an lo chang ran to. Shedreng na hun mangtura lawin buat say ve mek mortishay chu Wednesday in achan chua tak no pakhat khan aron tlo hlol mai. Mortishay magtilutuk chuan Tleirawl a muta emo ati man hiala. Achan po nevermore an kalaya at classmate chin ni in. Kumtam takliam ta a boral to niya an ngay. Tyler ano, French wasi ani vangani. Wednesday thalak ahan mu chuan a fanu ani ti shethiam halin. Ata na changa chan chuak tu ani thu te chu asoy siam siama. Chulay muna aron kalchan takpo chu engdang vang nilovin. Afapa Tyler chuan nevermore panani ti news atangin alo sheve ni ome. Azon mu theinan mortishay puina chu aron nge nani. Lelama Wednesday te chian ho chuan thing puina in Tyler chu an zinga a ve ni ti an shiat vele. Initi mang chuan mun fal deuh laya thlan in chunga chuan anin lo tir te a. Ma se Tyler chu mi a ani bi khaulo. An thang kamani ti shereng chungin aron zuingat alo niya. Kaya nge Wednesday ati ham mai. Initi le an chian dang te chuan ngun nam nen an ron tin tawanga. Ti thin rim ngei tumin I master rithat verengota I dei rei me wang mo ti in. An chong khumpa zela. Sutia at hinrim in shawsa. A hait taksa a ain transform lai tak chuan. Wednesday chuan nung lama changin seram pangkhan aron viddo na ni. Masele an ngay ulsam ang ngot chu alaw ni haulo. Sakol chu at serangin at sak na saraw puy may siya. Tlabial zan ani law vangin inidila at sitsuak thay heklaw. Sakol chuan at heleng dordora. Ato pa Wednesday chuan ron bebuayin. Alaka chuan feelings ala neitu le. Anom dun thaydan kong pakhat saw thu soyin. Aril ru alak ben nuwa. Asiram mangavi at tumtsiat chu. Tyler ay po alian zok. May chihait lian rap thak zit chu aron chumlut tur may le. Siram mga Tyler alaw control tumtu. Wednesday laka chuan at hinrim le ni na langa. Akoy naman chip tiya. Mortishay chuan inrim na kan na yan ilom ni. Tiin aron vin tuara. Sutiaron ti taka chuan ain beng daile thay siya mani. Tyler chuan shil hay takin alaw clear vereng bok. Suta hait no chuan Tyler abok chu chuak vat turin asyam khum show ka. Ti chuan sakol pani te chu anin zui chuak tani. Mortishay lau thong le thinrim lutuk chuan. Afanu chu azil zui laka. Hait no chu wilo hila changa at chu azalen tak. Tyler anu French wasi ani thule. Inram siam na lau na yin. Afa pa na azon mo pui thay pot chuan. Jericho khwa changa at chua baw pui vang tur thu. Alaw tiamani ome. Masi Wednesday ro chuan. Anruang man na ti kholaw vek tua anu chulaw puin. Hait in tiam kam na thu te chu a oi zong ani heklaw. Gomez chuan anu pui hena. Tlapan mel ang reng tak hian. Paksli zombie ka Isaac ani thu alaw sila. Morticia puin friends wa sila dam thu chulaw soy vein. Heng mi tenen hian an hun liam toa. Inzom na enge motak an nayani mel. Initi chuan galatan dance practice anay ilay mekin tlabial zan po nilawa at sing nani na chu aron chuak lat maya. Ramnoy lampana at lan chuak lay chu Miss Capri po in magtitakin alaw en vereng bok